Perfect World episode som pasari na le som pariat na ilaw clear haw liang ule episode intan tira chuan si havan huling gari ahan muchu ahlim le maya huling gari hena chuan iwa thau to ve tiin wapan ngai atuma mase huling gari chuan ventu alo neya anni haw chuan lalfanu iwa za alo ve tiin in bei andronin pe at maya si hawa chuan huling gari chu fire emperor fanu ani ti ahrethiam ta huling gari chu si hawa bula vakalin ti chuan si hawa chuan huling gari hnunga chuan beng toin iwa thau to ve a ahan tia huling gari chu athin rim pha le ta si hawa chu abei le ta mase si hawa chuan huling gari beina chu alau bum thei zela ti chuan huling gari ti lom nan lingzua ruang chu apeta ti chuan huling gari chuan si hawa chu magic damdoi ape ve thunga mase si hawa chuan anei to thuwa chang le tin huling gari chu apelet le huling gari chuan si hawa chu secret feeder anti mai savamul lutak mai chu si hawa chu apele ta he savamul hi a master firebat zuku in huling gari ape kania ama veng tu sipai pakhat chuan I master zom takin apek che ani kha ti in alau ui mel em maya ipapo alomi alawang mole atia huling gari chuan kapek to chu kalakir thei to lovani atia huling gari chuan si hawa hena chuan nang hi ran nute tui ngai na anti ansoi huai chekha ini tiro atia si hawa chuan oni engtin nge riat theya atia huling gari chuan heti lai muna hian ran nute tui ngai na chu akal ve ani ti ka hria chuan nang hian ran nute tui ingai na em ani atia si hawa chuan huling gari chu fing ati hle maya huling gari chuan si hawa chu heta hian engtitura kalnge ini ti in azota si hawa chuan ngun nam zong tura kal ani thu soin ma se a omna lai tak a hriat lo thu asoya huling gari chuan tirole tin si hawa chu kaldun puya asom ta si nain thlaka si hawa thale fountain of youth zong ve tho te kha an lo langa an thil ti tum chung chang te chu an lo soi ho meka huling gari chuan magic map aneya chumi mang chuan an kal le zel na tu te chu a en pa zela si hawa chuan min lo man ho tirla tin huling gari chu adila huling gari chuan divine cave kan zon mu huna le tin a chang le ta si hawa chuan puka chuan enge ti in tum reng renga tin huling gari chu azota huling gari chuan akal chak thu chawin a chang le ta si hawa chuan huling gari hena chuan ngati nge heng sipai te hian an zui reng chia tin a zot le huling gari chuan lalfanu kanimi walom kapa in heng sipai sil anti te hi keima veng tlaturin aron tiralom atia chuti an kalmek lai chuan an ma chuan sakai bak nei lupa ko nei le lot u anti te chu an lo oma si hawa chuan chu sakai bak nei an mu chuan awahan tui mel tak em sup siam nan awacha kom tak em alo ti man le peka lot u chuan si hawa chu ran nu te tui ngai na ani ti hrin amazon lai ani thu te asoya ti chuan si hawa chu ron bein kama thing thila master tin min kawang che atia si hawa point beilet vein lot u chu a power mang chuan ava bei fu ta lot u chu tlomin athlok bo ta nga lai ani sakai bak nei lupok nei po chuan si hawa chu aron bei ve ta si hawa chuan sakai bak nei beina chu a power mang chuan lo indangin si hawa power hian amaron bei tu te power chu an mani beilet nan alo reverse theya ti chuan sakai bak nei chuan ama power vek chu adong let le ta ti chuan si hawa chu sakai bak nei chunga wazuang kain an nek ta pop maya sakai bak nei chuan si hawa chu abin chuak ta a power mang chuan a bei zui ta boka sakai bak nei na bai na power fireball chu si hawa chuan engatal ma ngai lavin alo consume veka si hawa chuan nuam at ti hle ani heti la hian huling gari sipai pakhat chuan divine puk chunga an lu thuai a that thu lo soin a hun taka kan lu lo chuan boina dang kan nei ve palange atia huling gari te hian enge mota mission poimo tak ti
ti tur an nei ani ti chuan hualing gari le asipei te chu puka chuan an lut ta sakai bak nei chuan si hawa chu ron bei chun zom zelin si hawa chuan a power chuan a beilet vele ta chu sakai bak nei chuan lo dang ve in anin ne to khop maya sakai bak nei chuan a power chakna zong lion head power mangin si hawa chu a beilet le ta sakai bak nei lu power chunga chuan si hawa chu atang ta mase si hawa chuan chu ol sam takin a chua san le tanghala sakai bak nei lu chu a power mang chuan a kap ta sakai bak nei lu power chu area mase sakai bak nei ha power mangin si hawa chu be chun zom ania mase si hawa chuan a power manga lo beilet lein sakai bak nei power ha zong chu a power sakor bak che mang chuan a lo tan chum sak vek ani ti chuan sakai bak nei chuan fearless lion seal mang chuan si hawa chu a beile ta si hawa chuan a power manga beilet vele in sakai bak nei power chu a hne le ta ani ti chuan sakai bak nei chu tlomin atlan cheta mase si hawa chuan zuin sakai bak nei lupa khat chu lak sakin chumi atan a man sakta ani he sakai bak nei lupa khat a e hi si hawa taksa alo thok chak hle mai hi alo nia ti chuan si hawa chuan meditating ati alo ngai pha ta meditating chu ti in 7 level of blood transformation level alo nita ani puk chunga chuan hualing gari le asipeite lo langin sakai bak nei lupariat nei po chu alo lut ve mek boka ama loka chuan alien giant wolf anti mai si haldam tak chu anron lang ta heng si halte hian an ka atangin vur an kap chuak thei ani si hawa chuan puk chunga tanga ron eng chuak vet chu amuta sakai bak nei kha si hal rual te chuan umin an lo be meka sakai bak nei chu vur power mang chuan man be anita si hawa chu puka chuan ron lut ve in si hawa chuan sial ho chu abe ta atuk zal ngal deu zela sakai bak nei chu aba chan chuak ta sakai bak nei chuan si hawa chu alo tan pui ve boka hualing gari te po si hal rual tam em mai chu hlavin an ron tlan se ve mek boka si hawa chuan a blue eagle power chu mangin chung si hal te chu abe le ta hualing gari chuan puk pon lama chuak vat turin si hawa chu a han tia si hawa chuan loba chuak ru atia si hawa chu si hal rual tam tak chuan an ron nang ching ta hualing gari chuan si hawa chu angai tu hle maya puka chuan valu le atuma mase si paida chuan an lo danga heta hian episode som pasari na atopa episode som pariat na intan tira chuan si hawa chuan a power mang chuan si hal ho chu a phin dar tur maya ti chuan divine puk pon lampanin atlan chuak ve ta hualing gari chuan si hawa chu alo ngai tu hle mai kan ti kha si hawa chuan puk pon a thleng trap tin si hal pakhat chuan a power ron kapin si hawa chu vur lom chunga tangin puk pon lama chuan a lum chuak ta mase ol sam takin chu vur khona tang chuan a chuak theya si halte hian ni eng an lo awangin puk pon a hian an ron chuak ve ngam talawa chu si hawa chuan a muin ron chuak ula midon beite chu tin a han ti el vela mase si hal ho chu puk lama chuan an kir le ta a chan chu mun thima an chen thin wang ani chumi nu loka chuan hualing gari chuan golden egg hi aron phor da hei hi puk chunga an valak khani hei hi an mission chu ani nge yang le sakai bak nei lupariat nei chuan si hawa chu apat narata na som ta achan chu sakai bak nei hian si hawa hi bon ati em wang ani ti chuan si hawa chuan sakai bak nei som na chu apom ta atuk sing alo nia hualing gari chu tui taka lo muhilin a han har chia chuan golden egg kwa in amu emo ati kha lungtum lekhi alo kwa towa ti chuan hualing gari chuan a golden egg chu si hawan alo ruk sak ani ti chu a hrethiam ngala si hawate lo langin si hawa chuan golden egg chu ei tura siam tumin chutke alo tum na samaya
chuti lai chuan hualing gari le asi peite chu ron kalin hualing gari chuan siha wachu aron bei ta hualing gari ron bei na power chuan golden egg chu fuin ti chuan golden egg chu aron khitan ta ti chuan wolf gold beast naute little wolf anti chu alo piang ta a cute reu le ani chu little wolf chuan siha wachu angai na ngal le maya siha wachuan mingatan wangkai ti in a phua ta hualing gari chuan wangkai chu abula kal turin saru mang chuan an thlema wangkai chuan avapan ngai ve mai boka ma se saru alak zoin siha wabula bok alek le ta hualing gari chu ti taw de urevin siha van hena chuan wangkai kha min pek lo chuan ka magic map kha ka pemi alovangche atia ti chuan siha wachuan hualing gari chu wangkai chu pe in hualing gari point siha wachu a magic map chu a pe ve ta si peiten en chuan an kal ta ral khat atang chuan siha wate ho chu lot ule khang misual te khan an lo thli reng hi a lo ni a siha wate lo langin sakai bak nei lupariat nei chunga chuan lo chuangin malam panin an tlan mek zela hualing gari point van bo ruaka asakor tolai lir chunga chuan chuangin siha wate chu aron zui ve zela siha wate ma loka chuan sil hi lo amin chumi chunga chuan an lut ta hei hi khang misual te thangkam kha ania ti chuan siha watha tum tu te kha an lo lang ve ngala an boss mai chia chuan sakai bak nei magic power drain nan magic water rain chu asur tir ta ngala ti chuan an boss mai chia chuan siha wate chu a power mang chuan a be ta sakai bak nei chuan anin phen nan sil alo siama sil chuan misual boss be na chu alo danga misual boss chuan a power dangin siha wate chu a be le ta siha wa ron se ve in asuani lion power mang chuan misual nu chu abei le ta misual nu chu nunglama aleng son tador mai ane misual nu kit hau te chuan siha wate chu bei antuma ma se misual boss chuan ala bei du tok lo thu so in ti chuan misual boss chuan a power grand dream painting anti mai dream scroll mang chuan siha wate chu abei le ta siha wachu chu power chuan a fu ta ti chuan siha wachu amang rama chuan a cheng ta mundang daya om angin ain shata anu le pa te chu amua siha wachuan alu chu na atiem em mai boka chuti lai chuan misual nu chu na ron bei renga sakai bak nei chuan a power mang chuan alo dang ve theizel ani misual nu chuan a power dang chak tak mai chu mang lein siha wachuan anu le paten na sataka bei antok angin alo muwa siha wachu athin rim ta hle maya ti chuan siha wachu in sangmarin dream scroll chu ane ta alo har chuak ta chuani lion power technique chu mangin misual nu chu abei le ta misual nu chu chawin atluta nok mai ani misual nu chu ti chuan akalbo ta ti chuan misual nu ki te chuan siha wate chu bei antum ve ta hualing gari te lo langin hualing gari chuan siha wate bo ta dai mai chu mak at ti hle a misual te chuan siha wate chu ron bei chun zamin siha wale sakai bak nei te chu an tlan cheta nunglam atang chuan misual te chuan an power mang chuan an ron bei chun zom zela nakina chuan siha wale sakai bak nei chu anin then sang ta siha wachu grassland salt lake lama tlan chin misual te chuan an ron zui zela chuta chuan misual pathum te zinga pakhat chu dragon sangalian tak pakhat chuan aron dol dadai mai ani ti chuan siha wachu atlan chele ta zel ani big red bird khalo langin siha wachuan bei atok ani ti aron nuwa big red sawa chuan kai don se ni tin siha wachu aron pan naya siha wachu atlan chele ta masenaki na chuan siha wachu sabachunga chuan suang kai ta ti chuan siha wachuan I mul ka pokol vek main rang takin thlokson ngalang che atia misual te chuan siha wachu an zui thei tari lava an thin rim le ani siha wale bigres sabate chu lo ti pa dun zelin bigres sama chuan siha ban hena chuan kai don se min tirenga tia soin ti chuan master zu khuanga
supreme bad ni atum thu te chu asoi ta sia wachuan master zu khu fire bad mul chu aron tilang ta sia wachuan master zu khu nen hian kumtam tak thian tha kan lo ni to olom ti in a chang le ta big red sawa chuan sia vanhena chuan master zu khu student ni theidan tur min ngai to pui thengem a tia sia wachuan mun pakhat garden of grass a thil zon tur kanaya min roi theidon phachuan ti in a chang le ta ti chuan an thlok ta zela episode dot le kan lo ngai chang le theu don nia